tun truma kan en ho tur chu American horror film kumsang ni pasaria anti chua 30 Days of Night te nia atop thlengin minlo thlir sak le theu don nia kan video minlo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Berro Alaska chuan classic hun niin avot ema kho chunga cheng te chu hun rei tak kho thim ma chon turin an lo in puat cha sanga thakhat chung te meu ni an muto don lovatin ni somthum nuwa ron lang le chau tur ni chu alo herliam me ka heti la hian an kho serif iben le bili ten satellite phone tu emo hal chiat chu an lo en fia kho chunga tang hian tu ma pon lam mi satellite device mang lo chuan an be pop theilovani kho chung mi then khat chuan hun rei tak khwa thim dona wangin Berro chu chua san an lo tum me ka flight pakhat chia omin an nan man nge yang ai thung heti la hian anui volte chu miswalin an lo ti hlum veka iben chanchin an ron thil nu chuan karon ngai ven wat don nia tin alo chang iben nupui Stella hi Alaska Fire Department a thok ania apasalte chena khwa hi aron tlo zuai ani mase iben chu engma ashil lova annu pa hian inti thiam lo na engemaw tak an nei atin ni holama chuan Stella chu konglaka che suala iben ron kolin a boi thuin alo la chang zui mase a thian pa bili kha atir ta thawa ui ruang te chu an en fia thuaka chemte in voi tam tak vi an ni ti a hra thiam ngal ui vultu John nena chuan thil ti sual tu hi kan chui chuak nge yang tina tong thlamuana heti la hian Billy Khan Stella chu airport lampanin alo tlan pui me ka an va thlen chuan flight an nang man lo thlat mai an khwa chuan ni somthum a cham ve angai don ta ni iben police station a thlen nu chuan chulai hmuna thok a unau pa Jake le api Helen tenen anin hmuwa api chuan an kho chung tuile power supply na hmuna boina an to thu alo shil iben chuan chulam chu man mo takin apan ngala chulai hmuna thok a thiante Carter le Wilson ten an lo dong song Wilson chuan lungoi lo ti hriat takin toemoin a helicopter an ti chet sak thu alo shila iben an thil thleng zong an ngai tua neu nu chuan pon lam mi an biak po theilo nan miswal an che ti a ring thiama mundanga an kho electrical manager gas chu a station a lo omin pon lama thom dang lam tak a hriata wangin a chuaka pona chuan mihring ni si cherang te hian an lo hual beta a hlau kher mai tlan chiat an tum chuan an ron zuana a thisen chu do tin an that ta ni chung ho chu mihring thisen cho a ring thin vampire an lo ni a Berro khwa chu ni somthum chung khothima chuan an him thayangem le iben le Stella te chu dainara an lo in hmuwa chuta mi pakhat hian Sahel le zu aron lam deuh tlat athil order chu an pek theilo thuin an lo changa waitress chu khoi alatum zui iben te nu pa chuan an lo mana police station a shroin sela an khungta ni heti la hian na thok bang thian ho chuan in lam an lo pan me ka chuta vampire in an zingami pakhat chu mun thimlaya aron potlu thut a thian te chuan thil thleng chu an hre thiam lo hle a an thian pa thi nuangin an bula aron tlalet top meichia jok chu hlavin atlan chhewata vampire te chu thim thama tangin an ron chuak zui station a iben chuan an mi man pa kha zona alo zot me ka ma se engma soi thadu tlat lo thok le khata station a electronics device te chu aron che thuta iben an gas phone an tum chuan landline po atlang thailo chuta sela khung pa chu ron tong chuakin in bi ruk vekangai an ron thleng to atia iben chuan athu soi chu alo la thu tak lem lo
chumi hnu lok chuan an khaw chhung karen zong zong a rawn thim veka iben chu gas muturin a duty na hmun kha ava thleng chia vura gas thil sen an hmu chuan a chui ngal chuta gas alubung alo oma a phuchiang khermai manhmo takin atlan let lea khomi puite hna chuan inchunga omvek turin a hril John le anupui elite ina anom lain vampire pakhat aron zuang lut thuta inchunga ompo chu a him tok lo vampire chuan eli chu la in a zuang chuak lea anupui chana tumna lama a in hliam pha in hnoi lama a hnuk lut ta ni stationa an mission pa khan Jake kut alo thlaka iben ron thlengin abana akapa a tham hmal bor an khaw chunga thil thleng mek chu engkim a hriat vek a ringa mase a tong chuak du le to tlat lo iben le Stella te chu tual thatu zongin anin khal chuaka thom an hriat nu chuan motor atangin an chuak Stella chuan enge motak hmu nein motora lut le vat ro atia an tlan hnu chuan vampire pakhat an motora aron lon tatlat mai le iben chuan chiang takin akap fuwa mase a hma in a har zo ke moti mai turani chuta Stella in motor brake arap thuta atlak hnu chuan an tlan chiat sanwang wang station atangin Helenin mangang takin aron khola station an vathlen hnu chuan kil khata thisen alo bonuaya Jake le Helen hmu tur anom bok si lo an mangang to tak zetani an mission pa kha himpialin sela alo oma iben an thil thlendan an zo chuan ka thisen an mamo lo idu le min that ro tin alo chang khochung mi then khat chu dainara khan an lo tlan khoma an thil ton le hriat te soin vampire te chu silaya an ka pon an thi theilova thisen do thin an ni tian hria vampire zinga an ho to pa ber marlo chuan a ho te hnena khochunga mi te chu tuma zuwa lo turin atia khochunga chuan lutin mihring an hmu piang chu an that ngal zel iben te nupa dainara an ron lang hlola Jake lo omin Helen an tha thu alo hril iben chuan dam chuak te chu inchunga abi ruk puya ral thuam la turin Stella nen anin khal chuak le konga vampire hovin an lo bei thuta an motor chu an lo nor let top mai Stella chu po chua an tuma chuti lai tak chuan brower truck nen ron langin vampire ho chu aron suwa iben le Stella te chu aron chan chuak an bi ruk na ina khan an let lea vampire rin pona mi an tha lai thom chu hrethin ma se tuma chuak ngam anom lo iben chuan biru reng thei an ni lo ti hrilin eitur an mamo thu a soibok tuile power supply na hmun in lian taka khan kalan tumta ni heti lai hian marlo chu station a kalin an mission pa kha avabia a inna I hlena wangin kalome ti in aring ru her tliakin a that zui ngal iben te chu inchunga khan ni ruklai an lo biru to a eitur an nei to box si lo nen an ril atramin eitur zonga chuamai an ril ruk nisarina chuan pona tleirol pakhat hian tranpui tu alo awa chunu chu Jake ka thian nu ni in tranpui ngei adu ni iben chu fimkhur takin a chuaka inchunga vampire rin an lo chang reng ti an hmu chuan an thangkam ti a hrethiam ngal mase atlan chuak ta thawa awa thlen phei main vampire te chuan an lo that manani atlan let le nu chuan John Khan aron kova tranpui an tum chuan mihring pa ngai alo ni to tlat lo anupui chana tumna lama khan an thisen kain vampire ra alo changve chu ni in John chuan iben chu abei chia ma hreite la in alua a chek bung mok mai alet le nu chuan a chawlu tuk chu amu hil ngal bora ni som pariat lai inchunga chuan an biruta an chawtlang to hle a
i ben chuan thlipui tle huna eitur zongin kan chuak dawn nia tiin alo tawng thlamwan van nei thlak takin atuka chuan an khua chu thlipuin a ron nuaia phim khur taka chuakin dawr lian omna lam an panta them mai an lu hnu chuan an thei anga tam an langal zunga mai cheno pangin chuata ruanglet reng chu athi sen alo dot chuta an jingami Carter chu aron bei thuta Eben Stella le Brower ten loman betin Jaykan aron that ta ne an kir le main thlipui kha alo bang mana dora chuan an tang ta thap mai police station a kal an rota Stella chuan vampire te hi mun enga anom theilova chu wang chu ni tun hun hi an than tin a soifia Eben chuan a pi ina UV light om a she chuak zoka chu chuan a tha theilo pon a tinat nge ya ring taka avin hreite nen atlan chuaka vampire hoin a thom an lo hrengal chat chu ti lai chuan midang chu police station a an lo tlan luta Eben khan a pi chen na in lo thleng to in UV light chu ala thangal soka Marlo hovin an lo hual thap mai le an jingami Iris nena chuan Eben chu that turin atia kongkhara aron tlan lut chiatin UV light chuan alo chuna Iris chu kangin atre na samai Marlo chuan generator ti cheturin ami te atir don ti asia Eben chu atlan chuak vata an ron zui ngal Marlo chuan Iris na tuara let reng chu athat ta ni Brower chuan Eben chu chanangai ti asia atak kha khallein vampire ho chu alo ti buaya in chunga vampire tam tak a hruai luta atak chu ti puakin anunna a hlan ta ni Eben chu himdam takin police station a let lea Carter chu vampire khan alo se man tlat reilo te a ramsa hlawm taka achang don ti an hria Eben angin ruma ain tha tira mi panga chia dam chuak anom ta nisom ni pasarina ni in eitur po an nei tlem to khop mai ma se ni ronlan le ma chu an dam chuana khop an neya in chunga tangin dam chuakin signal an ron pe chu Eben an alo muwa tang anom ringin chan chuang ngei thaina hria Eben le Stella te chu manmo takin an tlana an va thlen chuan a thian pa Billy kha mangang takin an va mu ni vampire in rong taka an thai chuan tin a fa te a thata in ka hlum atum velai takin a silai mu a zo tho mit tuitla zoin alo shil police station a an let pui hnu chuan midang kha mu tur an lo om to lova tuile power supply na hmuna khan an kal ringin chulam chu an pan vele ngal kongchan ve an thlen hnuin mai cheno pang kholaya kal an hmuwa an biru ngal vat thangani le an ringatin ni vampire in ahnung loka aron zui ngeya Stella chu Eben phal lo chung atlan chuaka no pang chu avapom son Eben an tlan cheturin atia an tlan chiat lain vampire chu alo ti buai an pathum chuan an in chen sanga Eben supply building avathlen hnu chuan Stella le Billy te mu turan lo om tlat lo chumi hnu lok chuan hliam tuarin Billy aron thleng hlola vampire pakhatin aron zui lut Billy chu bo thluin a shoka a se noka Eben le midangin an ron pui vat anin bei fe hnu chuan saherdip na khola an nor lut thei tra ma Billy chuan akut a chan ve thung antana hlo om thei ti hria in a thian pa chu Eben chuan hre tak chungin a thata ni som thum zan chu an hmang me ka hemi zan hi an dam chua thei chuan atuka an zalen to don ani Eben an tuk vera tangin Marlo le a hote in pun khom mek chu azuk muwa Marlo chuan an sul hnu chu ti re vek adu kho chung chu hal ral vek turin thu a pe a Stella kha mei cheno pang nen khan an lo ladama
waki torki atangin iben chanchin aron shil motor hnuaia che changam lovin an lo bi ruwa iben chuan tong thlamuanin kandam chuak em ang naktuk ni chuak kan en dun don nia katiama che atia heti la hian vampire te khan kho chung ti kan nan oil pipeline zong an lo ti cheveka aron luang lut zul mai an hal kang ngal zela Stella le mei chenau pang bi rukna aron luang thleng trep to iben chuan thil thlen dan tur ngai toin aril ru a ha hle motor hnuaia tanga an tlan chhuah chuan vampire te khan an lo that dona anom reng chuan an kang hlum don box si kho chung chu a kang hlua to iben chuan chan dan tur kong khat chia hria bilia thi sen kha la in ain chiwa misual bei turin vampire a achang ve don ani anatur room vel chu midang chuan mangang takin an lo en renga antana hlawom dona wangin tha ve mai thain an hria mase aunau pa jeikan aphal lova vampire pangaya achan hmain marlo bei tur chuan a chhuaka anin bei riap mai le reife anin bei nu chuan marlo ka atak alo hnek tlang zoka athi chiang kher mai an ho tu pa ber athi tak sia chuan vampire ho chu an tlan chenga la ni aron chuak trep to midang chu an ron chuak hloma alo tiam to angin iben le Stella te chuan ni chuak eng moi tak an nga hlel em chu an thlir du na atop nan anin fop nge nin aron chun hnu chuan iben chu a kang ral ta ni